Le tumah kha hmanhmawh lo ila, hei lawmthu han sawi tur te eng eng emaw thu hrilh hmain a tawp zan te ni vangin in kal rem chhungin kan lo tan mai anga hmanhmawh phah miah lo ulangin. Keifangah rawng kan rawn bawl a, Keifang Kohhranah hian A nuam kan ti hle mai a team ho pawhin kan inchamchilh chhung hi kar thum ngawt a ni a, a kar ang zawng chuanin a rei em em a ni kar thum chu. Mahse kan kham lo, a rei lo kan ti. Chuvang chuan a Petera'n Isua hnenah Lalpa, bawk te ka khawh ang che tih ang deuh khan bawk te khawh mai kan chak hle a ni. Tleirawl deuh ten kan hrethiam em aw bawk te khawh tih chu awm hlen mai kan chak a ni chu. Tlangval pakhatin a chhiar sual a Lalpa bawk te ka khawh ang che tih kha Lalpa bawk te kan khawh ang che tih Petera khan awm hlen kha chak a ni, hmel danglamna tlangah khan. Keini pawh helaiah hian bawk te khuaa awm hlen mai hi kan chak khawp mai a. Kohhran committee te pawh hi hmun hrang hrangah hei kan han kal a, ka ngainat ber pawl in ni. In vai hian in hmel chu chutiangin ngainat awm tak A ni lo maithei a Pu Para te pawh Pu Thlenga te. Mahse, ka ngaina em em hlawm mai cheu a. Vawiinah han tlawh chhuah vek cheu kan tum a, Pu Para kan sawm a, mahse kan tlawh chhuak vek hman ta lo deuh a, remchang a la awm mai ang. I kan tlawh bak pawh kha Pu Para'n chaw ei pahin han tlawh rawh a tia, mahse a Thingpui te an han in kuai leh a, tikhanin mi inah a tum ang tak khan ka che bik ta lo va, remchang a la awm zel turah ka ngai a. Kan zai ho te hi a nuam em em mai a, khuang nufa han rik dan te, music, drums leh keyboard te, bass guitar te nen hei hi in thiam ka tih hi ka sawi tawh a, kan fak nawn leh cheu a. A nih chu. A nuam ka ti a, a inkhawm banah lengkhawm la awm hi inkhawm bang lo hian tian lengkhawm tlang mai la, kan zai hi nuam bawk si a ka kham lo hle a ni kei chuan. Tichuan lengkhawm te pawh kha inkhawm zawng zawng hi chu lengkhawm leh nghal vek ilangin i kan han sawm cheu a ni. Tichuan, kawng hrang hrangin lawm chu sawina tur kan nei, mahse kan sawi seng lo, kan lawm a ni tih hi sawmin pun tir tawp ula a ni mai. Kan sawi rei lutuk palang ti hlauh awm a, hei rawngbawltu te kohhranah hian eng emaw zah kan awm a, rawngbawltu te hi tan rual tur a nia, tan tlan tur a ni a, in ei loh tawn mai te hi a pawi em em a ni. Kan hriat ve phak kan naupan lai han ti ve leh chhawng thin ila, Phawlenah chuanin Khandaih vengah kan awm thin a, Khandaih tlang chhip sangah hian Assam ra a ni lo, Assam a ni lo, eng nge ni kha, CRP an awm thin a ni, vai ho. Tichuan hei Mizo te chu kan nih hi kan in Mizo hlang kan ni bawk a kan sawi anga, vai ngaisang lo hnam deuh kan nih hi. Chuvang chuanin CRP pawh kha chhungkua awm te khan nia a kan han hmusit ve em em khawp a naupang keini naupang te te thleng khan an inbualna tuikhur a zuk inbual ve chung lai chuan hei mahni ina bathroom a inbual thei la ni ngai lo inbual tur chuan tuikhur vek kan pan thin a tui chawi tur pawhin tui point te awm ve lo a tui haw te awm ve lo a tuikhur vek kan chawi thin a khatih lai khan tichuanin vai ho an lo inbual chuan a kan an ner nasa thei khawp a an inbual rual a inbual te kan duh lo reng reng a an inbual zawh kan nghak a ti hianin towel leh thawmhnaw suk ilo fahran banna tur hi an siam a i khawtlang hruaituten a niang chu. tlangban ang deuh hi. Khatah khan an puan zuk suk ten an zar thin a, an puan sukna an zarna hnuah kan towel va ban te kha kan ten a maw, kan sil vek a, an inbual tawhna tuikhura inbual te kha kan hre avangin tui awm sa te kan paih kang a, kan nghak tling leh vel thin a ni. Mahse tih tak takah chuan anmahni khan min lo ten fe zawk hi a lo nia. Kan thawmhnaw leh thawmhnaw te a insi ang tih te an hlau em em a. Engemawni an han CRP an han patrolling nge an han kal vel kawng lakah te hian an thlan a tla a, an tui te lo hal a. Khangah pawh khan tui in tur te hi min dil ngai lo, an in ten em em a, awmzia chu kan in ten tawn hi lo nia, in ten tawn chuan e in ei hi har deuh a nia. Rawngbawltu te pawh hi kan khawsak ho ro ro chuan, rawng kan bawl ho ro ro chuan in ngaisang tawn ang u, chuti lo chuan boruak hi dai vat mai ni. Kohhran hlimna te. Tuma tih daih hi ni ngai lo, a chhunga awm te vek hi kan ni. Hindu ho ten an rawn ti reh dawn lo, Muslim ho ten min rawn khap dawn lo. A chhunga awm kan tan rual loh hun hunah, kan inngainat loh hun hunah kan chuai dawn. Lal Isuan lehkha thawn ziak rawh a tia hmangaih Johana hnenah, Efesi Kohhran hnenah ti hian a tia, I hmangaih hmasa ber i bansan tak avangin ka dem che ti. Demna che pakhat ka nei a, chu chu i hmangaihna hmasa ber kha ka hmu leh duh. Hmana in inhmangaihna ang kha. Kohhran tiak tir a in inhmangaihna ang kha, ti duhdah hun laia a awm ang ang in inhmangaih ang kha ka hmu leh duh tawh. Tunah chuan ti duhdan a intuar lo a, a inhausa tial tial a, sum leh pa in inhmangaih siak a, ropuina in in up siak a, in in ei lo tawn a, ka hmu thei lo kha kha. Hmana in inhmangaih ang khan awm leh ro chuti lo chuan ka lo kal ang a. Ka khawn var hun anga ka sawn dawn a ti a ni. Chuvang chuan haw u in hmangaih tawn ang u, in ngaina tawn ang u. Computer te, TV te, cell phone te kan nei a, keimahni hian kan tlei lutuk hi buaithlak tawh a ni. A la rei lo, 2010 kum khan a khaw hming pawh sawi la a pawi lo ang chu. Vanzauah khian KTP in bial Golden Jubilee an hmang a. Kei pawh min sawm ve nghal a an khua a kan crusade zawh hlim a nia, awm ve nghal daih rawh an ti a, ka awm ve a. Tichuan hmana kum 50 Vel liam tawh KTP a din tirh bial a din tirh ram buai hmalam a ni ang chu. Khang hun laia KTP hruaitu la dam Aizawlah te Champhaiah te awm tawh te kha an sawm vek a. Bial hruaitu upa tawh tak mai kha tih hmana hruaitu maw tunah chuan lu a kel sam to an tih ang sam var vek tawh. Kha kha thusawiah an ruat a vawi khat chu aw khur bap bap hian a sawi chu Korin leh ka thawn ami Paul a tawngkham khati khan kan hril thin a, khati khan nangnin in awih thin a tih hi a sawi a. A ka lung hi a ti leng em em mai a sawi dan chu maw rambuai hma lama KTP te chu Cell phone pawh kan nei lo va, TV pawh kan nei lo va, motor pawh kan nei lo va, mahse khawmpui a nih chuan mahni pawn thuah khaiin motor pawh awm loin ruah pawh sur se ruah sur karah ke ngatin kan kal hum hum thin a. Motor tuman kan nei lo. Mahse khati lai hunah kha chuan khati khan Pathian thu kan awih mai. Khati khan an hril a, khati khan kan awih mai. A ti. Drama te hi tun anga musical drama tih te, zaipawl te hi sound track tih te a awm lo reng reng a. Mahse. Fellowship tur an tih chuan tumah kan pel he ngai lo. Khati khan hruaituten an rawn puang a, khati khan kan awih mai a ti. A ngaihnawm hi ka ti lutuk a, a ropui ka ti lutuk a. Tunah chuan khati khan an la hril reng a, khati khan an awih tawh lo a ti. Motor awm lo chuan tumah kal kan tum tawh lo. Refreshment a awm loh chuan tumah kal kan tum tawh lo a ti. Khati zawnga han sawi chuan a lo ni mang e aw ka ti a. Christmas lenkhawm tih te hi Kohhran Secretary in Zarina lenkhawm tur a tih chuan khati khan a puang mai a, mipui ten khati khan an awi mai. Engmah an beisei lo. Nula ro lo rim te, lo interek hrang te an awm ngai lo. An lenkhawm dur dur mai. Chu chu khang hun lai an awm dan kha a ni. Tunah chuan thil hi a lo danglam a, zaninah hian hun hnuhnung lam sawi kha chak a mahse ka thulh leh a. Hun hnuhnungah chuan chawlawlna tluksanna a lo thleng dawn tih hian Kristian atanga Hindu a inlet emaw Muslim a inlet dur dur lam a sawi lo. Kristian ni reng chung si a Tluksanna rilru, peih tawh lohna rilru hi a thleng mek a ni. Lengkhawm tih pawn kan tih turah kan ruat lo. Chutiang chuan i tawh. Tawngtai tih te hi keini hriat phak chinah pawh ke thang siama mahni lawkah boral a, Phulenah 12 kum khan kem a rawn nei a, Naupang lang kem ah hian ka lut ve kei pawh chumi kum a ka la hriat reng chu dai vel zawng zawng hi Bethel hian kan chil phul zo a, hnim hnuai karah cross te reuh te te in phun khami bawh nan an hmang an bawh bel tlen tlun an ben bel tlen tlun kha a ni vek mai dai zawng zawng kha. Tunah chuan kan camping pawn kan crusade pawn Bethel tih te kan uar tawh lo va, tih leh theih tawh lo a, a tawngtai te kan uar tawh lo em em mai a nih hi. Chu chu a lawmthu sawi pahin kan sawi a ni. A ka sawi rei tawh hle mai, chu lam hlir chu ka sawi zawk mai dawn em mun le. Ti hian Pathian khawngaihna zarah kan program tawi te kan sawi anga naktukah hian zingah kan hawn a ngai a, min rawn thlah kher pawh kan phut lo va, min rawn thlah duh ṭal in awm chuan dar ruk aia tlaiah chhuah kan tum lo, a chhan chu chaw ei khamah kei hian Vaivakawn Auditorium-ah thu ka sawi dawn a ni. Zirlai pawlin pawl sawm top ten leh pawl 12 top ten kha an chawi mawi ang a, Minister hoin tikhan eng eng a mawn hlan dawn a ni, zaithiam ten zai ang a, chutah chuan hun ka hmang ve dawn tlat a, dar sawm pakhatah a ni a. Chutiang tur chuan chawi kham a haw hman chi a ni lo va, zingah pawh hma lampanga kan haw hram loh chuan a buaithlak dawn a, chuvangin zingah kan haw dawn tih kan sawi duh a. Tichuan naktuk zanah hian Thakthing tlang vengah KTP inkhawm kim zan an nei dawn a thu ka sawi leh bawk ang a, thawh leh ah Maubawk bial Kohhran hmeichhia bial retreat ka neihpui leh ang a, team ho erawh chu an lo hahdam rih hret ang a. Tichuan chumi zawh chuan Aizawl veng laiah Kristian chhungkua crusade kan nei leh ang a, chawlhni thlengin chuan kar leh thawh tanah khilai kawl kulh ah khian Kan crusade dawn a ni kar khat, chuti chin chu kan sawi ange, rawn chhim ang che u, kan sawm vek che u a ni. Pathian khawngaihna zarah rawng te pawh kan la bawl ho leh turah a ngai ang aw. Engpawh ni sela kan lawmthu te nen chung te chu kan sawi a nih chu. Pathian thu i lo ngaithlang u. Psalm pakhatna. Chang khat atangin chang thum thlengin en loin kan sawi theih vek ka ring. I lo ngaithla ang u. Mi suaksual te remruat anga awm ngai lo va, misual te kawng pawh a ding ngai lo va, hmusit tu te thut phah pawh a thu ngai lo mi chu a eng a thawl e. A lawmna chu Lalpa danah a ni zawk a, a dan thu chu a chhun a zanin a ngaihtuah thin. Ani chu tui luang kianga thingphun a hun te a rah thin. A hnah pawh uai ngai lo ang hi a ni a, a thil ti apiang chu a hmui ngil zel ang. A thu kan chhiar Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan thupui zir ho tur chu a hun te a rah thin tih a ni ang. Kan ringtu nunah hian beidawn chang a tam duh khawp mai. I tawngtaina chhanna i hmu lo ve thin tawh em? Chung ni ah te chuan i beidawng ngawih ngawih ngai em? Lalpan ka tawngtaina a chhang lo, Lalpan ka tawngtaina a ngaithla ve lo i ti ngai em? I tih ve thin ka ring. A chang leh Pathian pawh hi a awm tak tak lo a niang te pawh in tih ve thin ka ring. Zaninah hian a chhanna chu hei hi a ni, a hun te a rah thin tih hi. Ka tawngtaina chhanna ka hmuh hun hi Pathianin a thlang a, a hun ruatah min hmuhtir thin zawk. Keini chuan kan dil hi hmuh nghal kan tum vek a, mahse Pathian chu tunge kan tih chuan Pathian chu kan chhiahhlawh a ni lo, kan kit a ni lo. Chuvang chuan kan duh dan dana Pathian hi awm tir theih a ni lo va, a hun teah a rah thin a. A rah hun kha kan hre lo keinin aman a hun tak hi a hre zawk. Chuvang mai mai chu a ni. I tawngtaina kha Lalpan a ngaithla lo a ni lo. A ngaithla reng a, khami rawn chhan nan khan tun hi a hun tak a ni a ti lo a ni mai. Chu chu kan hriat reng a ngai. Tin, Pathian hian min hmangaih kan tih hi hriat chian ngai deuh chu. Kan duh danin min hmangaih lo Pathian hian. Aman a duh danin min hmangaih a ni. Chuvangin Pathian hi i duh dana in hmangaih tir tum suh. A duh danin a hmangaih che tih hi pawm rawh. Enge chu chu awmzia? Lazara kha Isuan a hmangaih em em a. A thih pawh khan a tap hial a ni. Mahse, Lazara a dam lo a ni tih hre reng chung khan nili a la cham thenawm khua ah an va chah thin. A hre lo a ni lo. Mai khi a kal tha tiraw. A hre lo a ni lo. A hmangaih em em te chuan rawn kal mai sela a dam lo a ni tih hriat ve leh khan mahse ngaihtuah ngai chu Lazara te unau duh danin Isua'n Lazara te unau kha a hmangaih lo va, a duh danin a hmangaih a ni. Pathian hian engati nge maw ka pi kha a thih tir mai le? Engati nge maw ka pa ka sun tak mai le, min hmangaih lo a mawn le, ka dil nasat teh lul nen. Pathian hian i duh dan khan a hmangaih kher lo che a, aman a duh danin a hmangaih che a, a chhan chu kan tana tha tur hi a hre zawk tlat a ni. Ka fate ka hmangaih em em a, Pakhat phei chu kum khat leh thla li a nia, ka ngai em em a ni. Mahse chemte min dilin ka pe ngai lo. Chawhmeh channa chem hriam ang ngen khan tap eng ang mahse ka pe ngai lo. Ka hmangaih lo a ni lo. Pek a la hun lo a ni. A hun ka hre zawk. Ka fanu in tap chunga min dil kha. A chhanna ka pek hun tur kha amah aiin ka hre zawk. A chhan chu a ngaihtuahna a la tawi a, tuna chemte pek kha a tlin rih lo a ni. Aw Rautu Pathian hi a hun tak a rah thin a ni a, a hun te a rah thin avangin i tawngtaina chhanna i tawngpawng hmanhmawh suh, a hun takah a pe ang che. Kan harh thar tir chu maw? Pathian thu hi ka dawng hnem ve khawp mai a, keimah tawkah sawi tur na sawina lam tur hi a vang sia, a kan tawngtai tak tak mai aw Lalpa sawina tur min pe rawh, thu sawina tur min pe rawh ka ti a, e ka dil ngat ngat mai a. Nu ho ka ngam tlak the phei chu thu ka dawng nem si sawina tur a awm si lo, min lo dilpui teh u ka ti. Kohhran thenkhat te phei chu lehkha ka thawn tawp mai a, thusawi dilin kar khat lek thusawina hun min lo siam sak thei angem? Chutiang khatiang chu ni a, testimony te kan ziak duah. Lehkha khat thawn kan dawng let a, chhanna kan dawng let a. Lal Isua hmingin chibai ka bu ka che. Kan Kohhrana rawng in rawn bawlna chu ngun tak rawng bawl in rawn dilna chu ngun takin kan lo ngaihtuah a. Kan duh zawng chu kan sawm ve mai ang kan ti tih ten rawn thawn chu a ka rilru hi an na em em ka tliak hnawk khaw pakhat chauh a ni lo. Khawmhing te pawh sawi a chak awm mahse Pathian hnathawh vek ka sawi tum chu khang kha ka sawi sel a ni reng reng lo. Chutah kum li Pathian rawngbawlin ka chhuak ka chhuak a, Synod Revival Speaker ni turin dilna kan siam a, Pathian min ko chhuah dan te, testimony ka neih dan te ka ngaihtuah, rawngbawlna Pathianin a hawng ngei turin ka ngai. Min lak ngei ka ring. December thla result a lo chhuak a, pakhatna atanga sawmsarihna thleng sawmsarih ni an la. A mal te te in ka chhiar chhuak vek a ka awm lo. E khai. Kan inringhlel rum rum mai a. Pathianin min ko lo a nih hi kan ti hman a. Aw kan ti hman a ti la, ka ti hman a a nih chu. Pathian te pawh ka chhuah chhal hman a ni. Aw nautu khang zawng zawng ka Lalpan a ngaithla lo a ni lo. A hun a la ti lo a ni mai. A hun te a rah thin khan tunah hun a la ti lo tih kha ka ngaihtuah thiam lo a ni. Vawikhat chu Vanzau lama rawng kan bawl zo hi Phulena ka haw leh tur chuti lai chuan Phulena te khan kan la awm a. Ka haw leh tur kha Champhaia ka riak phei a, tichuan zan khat ka riak a tuk zingah zing tawngtai inkhawmah Vengthlang Champhai Vengthlang biakinah hian ka va kal a, tlar hnung ber kilah kha mipa thutna tlar hnung ber kilah zing tawngtai inkhawmah chuan ka va thu a. Tichuan tawngtai rual a lo hun chu tih tak zet in ka tawngtai. Lalpa he biakinah nge ian thu min sawi tir rawh khawngaih takin tiin ka tawngtai ni. Chu chu Sanghni pakua ni. Mahse vengthlang chuan min hre lo hrim hrim a. Hawn a lo kal zel a, Sanghni leh 16 a lo nih khan District Revival Meet Synod in Champhai District a buatsaih a. Tah chuan Speaker turin Synod in min tir a ni. Vengthlang pulpit ah chuan ka han ding a, Ka lo hre tawh lo reng reng a hmana ka tawngtai kha. Pulpit a ka han din dawn chuan thil ngaihtuah ka nei a. He Vengthlang biakinah hian ka vawi khat inkhawmna a ni a. Ka vawikhat thusawina tur pawh a ni a, he biakinah hian ka la lut ngai lo hrim hrim tih ka tum a. Mahse, ka luh tawh thu hmana zing tawngtai inkhawma ka kal kha ka ngaihtuah chhuak ta a, ka mittui a tla ta zawi zawi mai a nih chu mawle. Engati nge? Ka ngaihtuahna te hi hla taka tang pawhin i hrethiam thin. Kei chuan ka lo theihnghilh tawh kha, hmana ka tawngtai chhanna kha tunah a lo thleng ta tih hi a ni. Huanautu ti chuan rawngbawlna te chu Pathian khawngaihna zarah min lo hrethiam ula. Kan kal seng tam ang lo. Min diltu zawng zawng kan chhang seng bawk lo. Vawi khat chu phone ka dawng a, kohhran pakhatin min rawih phet an tum a, a rem lo tih kan sawi chu, a rem lo ka tih chhan chu min duh hun angah khan kan awl tawh lo a. Chawmite kohhran chu hmana lehkha ka va thawn a, chibai min rawn buk a, tichuan in rawng rawng bawl tura In rawn dilna lehkha kan lo hmu a, kan duh zawng chu kan lo sawm ve mai ange kan ti ti te kohhran kha a ni ta a ni. Hei, ka hmusit luat reng reng lo, ka sawina rilru zawka chu. A hun te a rah thin kha, a hun taka lo rah mai, Pathian kan rin tlat chuan keini chu kan daksan hman zel a, a hun taka rah thin kha. Engati nge tuna kan hawisan leh mai thin? Lo nghak ve phawt mai teh. I tana tha tur chu a hre zawk asin. Engkim tan hun ruat a ni. Phun hun a awm, phawi hun a awm, lakhawm hun a awm, paihdarh hun a awm. Huanautu Pathian hi a hun bi ah zel a che asin. In huan a thei rah, in huan a thei hai kha. Tunah hian May thla a nia, in huan a thei hai kha a rah em en rawh, a rah miah lo ang, he khai a rah lo ka kit dawn i ti lo, eng a ti nge? A hun lo a ni, a hun taka rawn rah dawn tih hria lawm. Pathian hian i tawngtai chhang lo mahse enga ngei beidawn thin? A hun te a rah dawn tih beisei zawk rawh. Chu chuan i zaninah hian ka han sawi duh chu ni. Tin, nangmah pawh kha rah chhuah hma tum lutuk bik suh. Tichuan i beidawng lo mai ang. Rah hi kan tum hma leh lutuk a. Tin, kan camper zuin mite nula tlangvalna tlem a lo dai pial te, ruihhlo ngai te an han kem a, an han chhuak a. An rah lawh hma kan tum lutuk a, kan inti beidawng thin a ni. Theihai pawh a rah lo lai chuan a rah bik lo, rah lo chu sawi lo, a hna zawng zawng a tla kawl vek alawm. E khai, hnah pawh nei lo, rah chu sawi lo, khawnge i kit teh ang kan ti ngai hleinem. A hunah chuan a rah ve mai ang. Eng pawh ni rawh se, thei kan han phun hian thei hai theuh theuh pawh, lamkhuang theuh theuh pawh than tha bik te an awm a, than thu deuh bik te an awm a. A than tha bik te chu lo rah hma ni pawhin a than thu deuh chu nghah hret an ngai ang chu. I innghak thiam ang u, i inngaidam tawn ang u, tha tak hian i inthlir ang u. Pathian khawngaihna hnuaiah vek kan awm a, dan hian kan inteh chak lutuk. Dan hnuaia awm te chu thiam changin an awm lo, rawm bung thum chang sawmhniah a ti mawlh mawlh a. Pathianin khawngaihna min thlir lai hian keini leh keini hi dan hmang bawk hian kan lo inteh zung zung zel a, Haw u, Kohhran hi chu tha tak hian inthlir ang u. Tin, miin Kohhranah Kohhranin an phuar ngam lo thei kha an ti vak vak a, eiru thiam lo an chantir tih te pawh a lo lar a, Facebook ah te, WhatsApp ah te, a nih leh Kohhranin a hrem ngam dawn em i lo thlir ang an han ti a. Ngaihtuah chian ngai chu maw, Kohhran hi misual hremtu a ni lo, misual hrem tura din a ni lo. Misual te awmna tura din a ni zawk a, thisena lei te kan ni a, Krista chuan Tha takin kan inngaidam tawn tur a ni zawk a. Amaherawhchu a thianghlim zel nan erawh chuan inthunun ngai chin chu a awm teh meuh mai. A nghak thei lo ber tur hi kan ni lo reng reng. Hengah te hian tawngkam i fimkhur teh ang. Pathian ber hi a hun te rah thin a nih vangin chumi rah hun chu hriatthiam a ngai. Le, a dawt leh ah chuan Mosia kha inti teh ang. Tirhkote thil tih bung sarih chang 23 hi kan chhiar eng e aw. Tin, Mosia chuan kum 40 a lo tlin chuan Israel thlah te chu kan a tum a. An zinga mi pakhat tih retheih tuar lai a hmu a, a chhan a, tih duhdah tuartu phuba chu a la a, Aigupta mi chu a tihlum ta a. Mosia chuan ama kutin Pathianin anmahni a chhan him tih a unauten an hria emaw ti a, nimahsela an hre si lo. A awmzia chu Aigupta mi leh Israel insual kha a hmu a, tichuan Israel chhan chhuaktu tura Pathian koh a nih a, a inngai a, amah kha a nih pawh ni reng a. Pathianin Israel chhan chhuak tura koh chu Mosia a ni a, Mosia pawh hian chu chu a lo inring daih tawh. Tichuan chhan chhuah hna chu han thawk a, Aigupta mi chu a vawhlum ta a, Israel chhan nan. E khai! Pathianin Israel-te chhan chhuaktu turin hei kan hotu ah ruat hei hi an ti dawn emaw tia tunge kan hotu ah siam che an ti ta a. Mosia chu lo beidawng ta. Thlalera tlan bova kum 40 tah chuan Jethro beram a va veng a. Aw Pathianin a ko chu Mosia kha a ni. Amaherawh chu Mosia'n Pathianin a ko ni a hriatah a han che a. Mahse Pathian khan hna a rawn thawk chhunzawm mai ta lo va, amah zo amah Mosia pawh beidawng der a. Chutah Kum 40 dang a vei leh hnuah Pathianin a rawn ko ta. Ka mi Israel te chhan chhuak turin ka thlang che zuk kal rawh a rawn tih kha chuan a be a dawng tawh lutuk. Lalpa, tunge hotu a siam che min tia tunge min lo awi ang? Tunge tir che an lo tia engtin nge ka chhan ang? A ti tawh. Ka sawi awmzia chu Mosia pawh ka Lalpain a ruat a ni a, mahse a hun takah a ko a, a hun hma khan a lo beidawng ve hman tho. Chuvangin nang pawh Mosia tang hian in en rawh. Pathian ruat, Pathian thlan pawh ni la, a hun takah lo Pathian a che ngai lo tih hi i lo hre reng dawn nia. A dawn leh ah chuan Josefa khan a tuar rei tang tang asin. Engatinge Lalpa khan a awmpui lo vem ni? Potifara nupuina dawt an hek lai te khan van atang hian van tirhkoh rawn tir sela, hun pawt kir ang han ti mai sela, he ni loh pawn video en ang security maw security camera. A pawng sual lo zia ka rawn hai lan sak se ni tur. Mahse, Pathianin a ti lo. Zela tang leh ngar ngar a. Josefa pawh beidawng ta ni ang. Tanina tanpui pakhat hnenah ka chanchin zawng zawng hi Faro a rawn hrilh la. Mumang ka hrilhfiah thiam te rawn hrilh la, min rawn hre reng rawh a ti hman. Mihringah innghahna tur te kha a zawng hman a. Mahse, Pathian chuan a hun takah a la chhuak tho tho. Tunlaiah hian Pathian awm ring lo tam takin a Pathian awm an rin loh chhan chu a proof na hmuh nghal zel an tum. A hun te a rah thin chu Pathian a ni a, duh hun hun a rah tir thei a ni lo. Pathian chuan min hmangaih te chuan engatinge a nih leh a hmangaih te chu na min hriat tir. Ngatinge na kan hriat? Engatinge kan lungngaih? Engatinge kan beidawn? Chuvangin Pathian hi hmangaihtu Pathian a ni lo te an ti. Kan na te hi ka vannei thlak zawk daih. Kan beidawng te pawh, kan beidawng thei te pawh vannei thlak zawk daih. Beidawng ngai miah lo, na hre miah lo chu ka hria sin. Lungtum i ni duh mi? Unautu kan beidawn chhan te ngaihtuah chian a ngai zawk. Na kan hria tei ropui deuh asin. Na hre lo vai lei muthilh lai ni kut kang teh se. Na hre lo la bari nei lo mai se a sa zawk i lo har a, a va lawm awm ve. Pathian khawngaihna lawm e sawi tur a tam. A tawp berah chuan Jopa kha tuar nasa tang tang tak a ni. A nupui a beidawng hman, amah pawh kha maw e mang ang tak a ni ve a na. Mahse a hun taka Lalpan a chhan chhuak tho. A lu chhip atanga kiler thleng a pan a nia. Pa pakhat phei chuan a ti alawm, Jopa chu a thu thei lo a ti a, mawng a pan a, a ding thei lo, a ke hnuai a pan a, a bawk khup thei lo, a dul a pan a, a zangthal thei lo, a hnung a pan a a ti. Jopa tan awm ngaihna a awm ta lo a, tichuan a awm vel ta mai mai a ti. Khang zawng zawng kha tuar a ni. Mahse a hun takah Lalpan hnehna a chantir a, a nei zawng zawng let a hmu let leh vek. Zaninah hian Pathian chhanna lo hmu rih lo mah la lo beidawng miah suh ang che. I tum dan takin engmah lo thleng lo mahse lo beidawng miah suh. A hun te rah thin a ni ti la nghak tlat rawh. A thu thianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.